Sara te chung kwa hi thingtlang khulian vak lova khosain apa Kelvin le afapa Henry tenen an huan zau tak en kolin rante an vula chu an ei mu ve na berani. Henry chu thlai chin dan vel an zirtir thina an chung kwa chuan an mani to kan hlim thin hle. Tlai khat chu Sara te pa fa in ei rong an bol duna Henry ran ina kalin arso halo pe ve bok aron dana mun kil khata chuan mi pakhat in zua buk em hi halo om renga ache zia tang chuan hun rei tak mu hil to ron har chuak thut hi ang ber. Henry chu makti mel tak hian apan hnaya a hlau awangin Henry chuan ran in chu a chua san ngal in lampanin atlan hoa in a thlen nu chuan anu hnena thodeu hlop chungin a thil bukha a hril ta ni. Sara chuan a shotgun chuin ran in lam apan ngala fim khur takin aluta Henry mi mu pa kha che chang ngam lovina lo la om reng. Sara chuan muang changa pan hnain heta hian enge ironti tungai ni soiwat ro hativin lura chupa chuan helai mun hi ka chen na emo ka ti wangani tin a thil soi zonga a hmel lan dana tang chuan a om na chu a hre chiang lo tak ti a hriat theia. Sara in a hmel mu chiang tura light an on chu a lo phu chiang hle eng thil ngei ti doi thiam ini ti ro a lo ti deuh hu a. Sara chuan ril rubuai riana tur hrelowa wak vai ani nge ya ring chupa chuan tinge mi pa anga in thuama ala ti ta deuh dewa. Sara in a tak ani don hi tin ran in chu a chua sana apa Kelvin a han pun taringot mai an vai chuan ran ina an chuk thla mi apa chu ei tur pe in Sara in alua hliam chu a boi soma a hriat na a hlau chana angai dewani. Sara chuan a chan china zot pa zela chupa chuan a hming hre chuak zokin rip ani thua soi chuaka ma se helai muna aron om ri ngot dan hala hre thei chuang lo angai that lo em wangin Sara hian a thian pa Sheriff tet alo khol mana tet hian arukin Sara hi alo ngai zong ve reng bok nen aron thleng rang le. Sara in chan chin a hril nu chuan tetan rip chu ani na dik tak an hriat theinan stationa a fingerprint lak tha ti thu soya rip chuan police motor chu mak ati hle tetan minzui anga yang halo tia ripan heta hian mu kan chuan don sakor tel lovin engtin nge atlan thei tin a hre thiam lo hle. Sara in tet hmena lom thu a hril zawa tet chuan rip chu station lama a hruai ta ni. An va thlen hnu chuan tetan fimkhur takin a fingerprint chu alak saka an han scan chuan khoiriko tama halo om lova tet chuan makati kher mai tetan damdoi ina check up turin a hruai le a atak sapum pui an en fia hnu chuan doctorin tet nena hliam engma anei lo thu hrilin mishisel thatak ani hatia ache zia le om dan an en chuan makan ti hle tet chuan uluk zoka check up an nei theinan damdoi na chuan om ri se tha ati thu doctor chu hrila ripan abul vela khol changkang le danglam tak te chu maktiin ha khoi deuh sek le ngal atuk zinga rip chu aom thei to ngang lova damdoi na tang chuan tlan chuakin sarai te chen na khana let le a. Sara in an mu chu a phu deuh zok rip chuan he khovel ala mer hriat ngai lo le ala mu ngai lo rama hian engtia lo om nge a hriat lo thu a hril le a ma se ka khovela khan kir le ka du to lovani ati thung. Sara chuan adam ma chu an bula a khosak thei tur thu hrila ripalom le reivak lova te taron langa rip damdoi in atanga atlan chua hnu khan alo la zong charani a fingerprint rikota an hmu zolo thu kha hrilin Sara chu film khur turin acha mi hlawom tak helpo alo ni reng mai theiani tin a hril. Sara in a thu soi chu aoi chi alova kei chuan mi thatak nin ka hria alo ti ve tlat a hriat na a hmu let le ma chu kan bula omang hati le a thil ti suala nei lo bok nen tet chuan a ho san ta ni.
hemi nu hian ripan thil hria chua nei le a indo na hmuna America tan rala bei to thu sain sara in an thenoma indo na hmuna tel bota a hre chuak zoka ani na an hriat chian theinan rip chu an met fai ta ni ma se an thenoma mi bo nen chuan an lo inang reng lova engpo ni se rip hi na thok chak tak ani mai baka atai ma ema sara te chung ko tan mi tangkai takani Kelvin chuan an rama in te hlui tak pakhat chu rip chen nan a peya inan mu chu rip ading deuh chot mai hun kal to hre chuak wara hei hi kan in nge ani hi aron ti chuak sara in ani theilo ti in he in te hi kumza chuanga upa ani thu asoya in chung an han lut chu ripan an lo chei dang lam to zia te soin aphun deuh sapa in ban chu kokin anau pan laya apian ni le thla aker chu en tira roman numberin ain ziak nge an han en chian chuan kum sang kha jasari somnga paruk ni in kum zani somruk paruk lai alo liam toa rip ne na tuna hun man mek hi kum sang ni som ni pani ani ti sara in an lo hril chuan makati ema kum sang kha jasari somriat pasari tura alo ngai charani rip chu athu hriat chuan a thong ema aluron hain ni khoshelovin aom pha hial rip ron than har nu chuan Kelvin an le khabu pakhat talo peya rip van winkle a chanchin hin zian ani in chiarro ini na dik tak i hre chuak le mana ti in Kelvin chuan a hril uluk taka a chiar nu chuan ripan kapa chanchin ani hi atia sara in thil theiani lo thon thu phua chop mai ani kha halo tia ripan athu soi chu lo nialin ahun kal to a hre chuak le tranta kano pan lain kapa in min tlan bo sana in le huanah na zong chu kakuta vek aum pha rim taka na thokin ka seiliana kanu in min boral sanzui kan chung ko zaom na hum himzel ka du wangin kaunau nu chu chung ko pangai tak pasala ka nei tira kumsom basari ka tlinin sipaya kaluta America tan in dauna hmuna kalin min kap hliam nge ramboy re nu chuan ina ka kir lea ran le huan thlai en kolin ka hring nun chu ka hmang le ta ni mal taka kom lai chuan ka pa ron ho thuta maktak main min kalsan dona a melang chia kha alapu ni au pat bel lova atan hun le ni te anral velo ni berin ka hria ka pa in a chanchin min thrila ram hnuaia awa vailain tlang pakhata alon chowa puk lo omin achunga tui om chu ain hnu chuan amu hila aron har chua meu chuan kumsom ni lai alo ran man to ni athu soi chu tu man kan oi sak lova ma se thu dikani zia chia hial chamin asoi thung oi lo ru deuh chungin asoi na lam chu kawapana puk chu halo om ngei mai kalu hnu chuan ruwa na satakin aron sura aban hun chu ka ngak ta ni puk ka chua san hnu chuan ram hnuai le ka om na hmun chu danglam riaw vin ka hria in lama ka let le hnu in Henry nen khan ran ina kanin tong ta ni tin rip chuan a soi sara le Kelvin te ngoi rengin aina tuna chuan ka hre thiam ta kha puk kha hun kal to le kan hun lo la om tura kal theina kongkalu ka ani nge yang kumsang kha jasari somriat pasaria kaluta sang ni somni pahnia karon chuak ta ni hi tuna chuan hengkim ka hre chuak le vek to ati chuai reya ripan thinlung takin achanchin hrilma se sara hian athu soite chu oi har halati ema khopuya kholchang kang zokin medical check up ti pui hadu thu soi chuak phun le ni te liamin rip chu sara te chung kwa atlatlum tel tela Henry aduat thiam viau bok skula midangin antidu da thin ti ripan an hriat chuan in vendan le in sual dan te azir tira Henry hian apa ang maya ngain abula om nuam ati thin hle sara in afapa aduat dan le an chung ko tan atang kai zia hria in rip hi atan chuan a hlutak zet ti a hria angai na so hle ani an huana rip hian thlai tam tak athara
bazara te zuarin khotlanga po atlatlum ve zela nula te pon an be thathai khop mai kar khatliam nu chuan sara in rip chu doctor a hmu saka New York anjin dun ta ni an vathlen nu chuan ripan building sang tak tak le khopuya mishing chevel chu mu nomati ema mishing thiam na san to zia an mu chuan makati hle bok doctor an va mu nu chuan rip atak sapumin alo endika atak sa ka hliam ani to na kha lo muchatin silai mu alo latanga rip chuan in do na hmuna an ka hliam na ani thu lo soi silai mu an lak chhuat nu chuan uluk takin an endika silai mu chu kumsang khat zasari hun laya siam ani ti an lo soi tlat mai chu wang chuan achan china soi zong zong kha sara hian a ring ve tran towa college professor ne na akal pui le ta ni achan chin an hril nu chuan professor chuan ruah sur lai khan rip kha puka omin trek aron tla puk cha le phui tak ani nge yang kote takte atangin electromagnet ain siama time travel theina hun reilo te chung ain hongani don chu ti in arin dan alo hrila sara in rip chu a hun pa ngaya hakir le theinan pui nge ain tiamani ma se a hriat lo hlanin rip adu na le thlahlelna halo zual zela aruk tak chuan kir le to lo se adu ni rip chuan sara nena atana athil ti sak to zong zonga lom thu a hrila atana hlutzia thinlung takina soibok sara in achan chin a hril ve a Henry panen khan hanin nei man lova an fa papian ma in halo boral sanani chumi nu chuan khopui hi a chhuwa sana apa bula khosaturin thingtlanga khan aum zui ta ni an pahni chuan hlim takin anin koma an chanchin te in serotonin zan hun chu an mang don zui atuka sara in rip chu khopuya fan kwal puya athil la mu ngai lo le hriat ngai lo hun te tloin rip chuan khopui lian le ro pui tak chu ain wanga amu mangemo hati hia lani khua an le nu chuan sara in party abuat saya rip nen in nai taka lam dunin midang mit mei ven an tum hek lo sara star mm2 tet aron lang chata sara lam puya somin polai takin halo rem tia rip chuan anom na hmun chu rilrunuam lo tak chungin a chhuwa san ain te a khan let le atuma sara in aron umzui rip nena a hmangai zia a hril tlang ro ya du tho taka info pin te tan halo mureng mai a rilruna lutuk chu rip ateina azuk kala i chanchin diklo takin isoya sara hi idoi a vek toni hi Henry po nangma wangin skula midangin an musit pha in zui ti hi khotlangin an hrevek to amwal pho pha ti ishelawang ti ro mi hian an soi duania boina lian jok i thlen main kalsan la thang an chung ko thatna tur i du ni chuan ti in tet chuan a hril athu soi chuan rip ril ru avona ema ahun pa ngaya let le wat adu tarum rum mai atuk zinga sarai tan in bang thana lekha halo nutchia sara chuan a hrethiam lo hle lekha chu an chiar thale thina rip alo mangai manzia a hrechuak war ruasur noya an chung kwa chuan rip an zonga ram noya luthuk zelin Henry a chaw to bok nen Kelvin chuan a hruai hoa sara ero malam paninakal zel thui tak akal nu chuan rip a soi puk kha a han thleng hlola a chunga chuan rip riang taka lo omin sara in a hau hrepa mi tui parol treu chungin tinge min kal sanitum atia rip chuan te ta thil hril kha a soi chuak in chung kwa ti boi cheu ka du to lovani imol pho pha ti ka shebok atia sara in do ta nei chu kan chung kwa mai ba ka khotlang hian han ngai na chesin Henry po hun rei tak nuwa nangma wangin anui le theya katana i hlut zia hi hriala ka du ka hmangai lutuk che atia athu soi chuan rip a hne kher mai
puka chuan anupui ni turin a sawma sara chuan a sawmna chu lopom sak ngalin an chuak tur chu trek a ron tla a puka chuan reilote anom dun le an chhuah nu chuan ripan a bek a thei ngila a bo zui ngal mak kumsang kha zasari somriat pasaria ripapa kha puka lokala a chunga a fapa bek kha muin a chanchin ziana deiri halo om rip khan kumsang ni somni pahnia khan a chanchin zong zong alo ziak veka apa chuan a fapa in chung ko fel tak atun dan le a hmangai sarai hatun dan te ha hriat ve pha apa chu thodeu huain a fapa chu a chuang ema adu thu sam rama ripa om ti an hriat chuan anui vara khwa deiri chu a hon zui kumsang ni somni pahnia rip le sara te kha anin neya hlim takin Henry le Kelvin tenen an cheng hova anin kar chu tun main kumtam takin dai dan ma se mangai na chuan hazom khom le ta ni